Zhao Meng man tupa waniu he chuan chairman Zhao hne na chuan thinrim taka chang le tin ama chawa poisa da a arun kal chho ni lo chuan Zhao Meng chu a tha tur thu shilin phakar chwa mya lo turin avau boka Zhao Meng nun na der thom taka a chu anu tawn chuan shia ta nuam lowin mang an na hlir hi ani ringot mai chairman Zhao po chuan a local tur thu le Zhao Meng chu tinamya lo turin a shila phone chu anda zui police te hola chuan Zhao Meng a shen miao wangin ti thian nei tlem ri viau mai bok Zhao Meng chuan waniu he chu enin a ril ru hne tum tak chuan mi swal tak ani lo ti shilin a mit minga chang chuan mi tina tur chi ani lo thu le kaltir zok mai turin a lo ngen ve boka waniu he ero chuan ngoi mak tur a shilin chem te atin chuan mi swal tak po ani lo ani mai the ma se poisak nei to lo khopa beidong po ani mai the sin ti in room takin a mel rana noilama po an poisa churun thlengin chairman Zhao chuan amo phurna ani anga ama nge kalatum chu yan chuan alo dang wata ama akal zok tur thu lo soin apa chuan amel na saviau rahman na chazo ka nei thei ngei ringin yan zok chu kal turin anti fela akal don chuan police chuan anung lama anven reng don thu soin yan po man mo takin a chho zuya building chung sol a han thlen chho chuan waniu he an Zhao Meng chemte ya alo tin rang mu chuan ring taka awin pan hnai mai tuma ma se waniu he heroin Zhao Meng shoka chemte chu chuk to watin akal hnai ani chuan anun na alak she don lo thu a shil zuye yan po chu ding watin Zhao Meng chu hlau lo tur chuan thamwana tum sham shama waniu he hne na chuan poisa chu aken thu shilin la a Zhao Meng chu chwazelen to tura a shil chuan waniu we heroin ala tum mai lawa yan chuan Zhao Meng aya chuan ama zok chuman tura shilin Zhao Bailey fapa ani a Zhao Meng ai chuan kapoi mo dai zok ti in ala ka changa Zhao Meng lakshan chu atum ve sham shama waniu he chu in ngai to changin apom ta sham chuta yana lama handcuff the phein bun turin a shil zuya yan po chuan film khur taka melin aban le lama abun zuya waniu he ngai thatlai le Zhao Meng a tha thol deuh lai tak chuan zoi manga pan hnain voile khata a poisa beken chuan avom ta dota an per sang dun nol yan chuan Zhao Meng chu angai ven zui wata ma se waniu he chuan ron beile in yan bok chu inswal thiam takalo ni bok nen a nek thal le chhuaya Zhao Meng lam awa hoya a omna alo sir deuh nen in chung sanga chang chuan atla tamai man mo takin yan chu atan phei zuya avadom man shama ma se a ritve takzet Zhao Meng pon atla to mai done moti in thana thu chu asoi man titi a yan nung lama changa wan iu he an ron be tum chuan a mun zuya ring takin yan chu a aw ngal chumi nu lok chuan silai ron puak zuin police hau an lo thlenga lo ni yan po chuan har sa tak chungin Zhao Meng chu a lo kai chuak ve thei ta shama noi lama om an nu le pa te po an thoveng ta hok mai wan iu he po adara ka hliamani a police hau chuan ron hual bet watin a thi sena chuak na sabok nen medical lam ho po ron zon turin an ron chho boka Zhao Meng chuan waniu he lam chu panin a thil ti dik lawa changa inzir tur ti in beidong mai lawa ni po ni ti na chuak thar li ang hian anu puile a fa te tan thei top chwale turin a shila a fuile sham an zon sun nu chuan yan le Zhao Meng chu anin kwa tawang wanga yan chuan abana thisen chuak chu Zhao Meng chuan angai toile don te sha in a korban chuan a thuk ruvat bok in hnoi lama an chuk nu chuan Zhao Meng nu po chuan a fanu chu lo kwa watin angai to em a nuka ul chon mai chairman Zhao po chuan Zhao Meng chu lau thok lo turin a lo fui ve boka a hlim ve ta hle bok Zhao Meng chu anu chuan ngai to takin ho to ang ti in a soma a fanu chu kwa in a kalpui zui tangal chairman Zhao po chuan a fapa chu tunang huna an kianga a chu alom om tak zet thu soin an bula oma chanpui zel turin a be seya ya nero in lulu takin ama nun chu adudan ange ya kalpui ala do thu shilin a in thiar fi hlim san ta thunga
atuk lama Zhaoming te po an college kalna tura chuan an classroom mi te chuan Zhaoming mel chuan an phun le sa sa thina Zhaoming chuan ngatan ma ngai lo ma se a than te chuan an lo ngai thei te chiam lo yang ji chuan midang chu akhak ve ta faka an re ve ta mai bok class an zo chuan Zhaoming le a than te chu chuak mai lowin an ti ti a nimin lama thil thleng te an lo sha thu soin an ngai to ve hle a Zhaoming chuan anu in homa turin a ti thu soi bokin thate anga yem ti zo tin Shanghai group chuan elpui tam takan neya rem chang alakala kan she don lo thu te soin film khur hle turin an cha mol mol Zhaoming ro chuan lungai lo tur ti in a tha to thu alo shil ve mol mola an chwa don meu chuan tu ma po class a chuan an om to law Zhaoming chu a chan te pani chu kalma sa tura shilin re lo te nuwa alo zom ve moi tur thu le ti tur dang anei thu a soya a chan te po chuan an kal san ve mai an college lama an solna chin chutna a chuan lo ngakin re lo te a Zhaoming po a ron le ta yang ji tan chuan thil ron le sakin a birthday apel to awang chuan ngai dam dilin a gift le sak chu a pe a yang ji chuan lom thu soi chulin alo ko a ji tong chuan ani po a thlen ve to tho thu soin alo ti taw der zuya ma se a thin rim lo thu a soi ve tlat yang ji nen chuan ho deuh dewa chuan in hnial fiam zuin ji tong nal in til tok chuan yang ji chu vok ti in a kau deuh tlata anin fiam na saviaw chula ya chuan Zhaoming bok chuan ji tong ti in ji tong ta na alei sa gift chu pe in ani po ala thengin lo thu a shil suya a thian te pani chu an lom dun ngang mai Zhaoming po a thin lung takin alom ve bok Zhaoming phone chu ron ri in yana ko lo ni a ala zui ta ngal sister hwa in college kal ti a shil thu te soin lunch ei puya aron so ma Zhaoming chuan ho alo tum cha thu soin a ho ve tu empty chu a zo zui bok ya nero in thil ei dun bok chu soin enge adu a zo zui boka anin be thoma a chan te chu ron dak ve in yan chuan a hnung lama mi te chu tu te nge ti a zo zuya Zhaoming chuan zak de wanui hian a chan te an ni thu soin an ming te an lo soi ve thwai thwa ya yan chu TV ya an mu thu te soin a mel that thu te an soi zui dun har hara yan po chuan anin mu chu alom thu soin Zhaoming ne na chuan alo lam don thu soin ada zui ta ngal Zhaoming chu a chan te chuan an chai fiam zuya an hlim hlom viau mai Zhaoming le yan te chu dor nuam tak pakhata chol dunin Zhaoming chuan yan ne na chuan mun a than thiam thu te soin a fak ve luama ama po nakin an malam huna chuan ama puala thil chhiarna le lemzian na mun nei ve ngei adu thu te soin weekend a chan te nen in mu adu dan te asoya yan po chuan hlim taka Zhaoming in adu thu sama soilai te chu lo thlirin an malam huna tan thei top chwa dun turin anin foidun sau sau bok ahno dewa yan bok chuan engwanga lokir lengi ani ti azoka ala sha empty zo tin Zhaoming chu melin a jacket ipte chang chuan mini pocket na zet hiron phorin Zhaoming chu a pe a Zhaoming po chuan lo la in a chunga chuan chi a loketa ta na zungbu nan da chu alo ni yan chuan anu pe ka ni thu le ama chu pe ka du thu a shela tlang takin shil lo ma se abial nu atan a so mani der mai Zhaoming po nui sakin ma se anu in yan nen an chung chang apom vak lo ti she chuakin a soi zuya ya nero in an pania thei to pan chwa chuan a ril ruan thlak sak em em mang ti a be se yin Zhaoming po chu nui ta var varin tuna chuan kan ni tak tak to em ni ti in a zo zuya yan chuan ala ka changa mi dangin an la suna ni po in a zun mu a in mangai tir thatle don thu le akal bo tir ngai don lo thu te chu a shel zuya Zhaoming chuan nui hakin khang hun chung khan bial nu dang anei rin thu soin a fiam zuya ya nero in a jacket chung lama Zhaoming in a pek nge a melan na batch ada churon tilangin hetianga a thin lung nai taka a reng lai hian mei chedang amel theido nem ni alo ti a Zhaoming po anui ta varvara yana chipek chu orzoi ve ngalin yan po chuan lung oi mel takin alo mel vong vong mai
chairman Zhao te in lama chuan Zhao Ming nu Dr. Yi chukalin sister Hua chuan alo chhon wata chairman Zhao a omem ti zotin sister Hua po chuan a om thu le adam doi pe kalo tum mek thu te soin Dr. Yi chuan chairman Zhao medical report tharvel chungchang te chu shilin alung lam thak tok lo thu te asiam po in mom le al lam ti tlem tur a shilin sister Hua po chuan Dr. Yi chu alo ring tok ve hle bok damdoi chairman Zhao han pek don po chuan ama akal chho don thau ti in chu sakin akeng chho zui ta ngal chairman Zhao office thlen chuan chairman in a hmu ve le a thutna atangin a tho hluaya sister Hua ti tir mai tur alo shilin Zhao Meng nu ero in adam doi chu a hun taka ezia turin alo shil thunga chairman Zhao chuan a om chuan ngai to om ani don lo thu te chu alo sei ve bok ma se Zhao Meng nu ero in chairman Zhao te in chwa san chu atum thu a soi ta thunga Zhao Meng tan po chung ko pa ngai tak pe ka du chin sia te soin chairman Zhao ero chuan alo hnial kalwata khang kum chung an man dun huwa po alangai dam theilowem ni ti in a zo zui Zhao Meng nu Dr. Yi chuan ngai dam mo ti in a thin rim ta hle a thin rim bok cha chuak boka in hnial zuin an nun masalama an hun man dan te soi kai zelin Dr. Yi chu a thin rim tu tulamo te mai tur ani chairman Zhao chuan thattakin soipui ma se na top kho ka lo siam to tu kyanga omrenga du lo thu te chu a shil ta bol bola chairman Zhao tan tak po chuan ti dan thiam har viau ta ve ange thenge saka ngaidam ve to mai tur ti in ama chau chu a mangai om chuna ni ti shilma se Dr. Yi ero chap zoi zoi chungin a engkim ti chevek tu chu angaidam theilo ti in a soi ve boka mangai na chu atan chuan engma lo mai ba ka ni lo thu te shilin khang hun liam ta a na sa taka a thin lung ati ke som sakpo ama maya har sa taka ain sam tha thu te soin engtin nge a mangai let ve theyarin te zo tin a thin rimin a ril ru chu an a hle boka reilo te chunga a kyanga ompo shi omati thu soin engtin nge a ina omreng tura ati ngam zok ti in zo zuya Zhao Meng chau chu a mangai berani thu le nun tha zok anei therin wang chawa an kyanga om ani thu soin mase tuna chuan a thei to lo thu le Zhao Meng kyanga po engkim a soi vek to tur thu soin eng ang mi hring nge ani a shil vek don thu nen lam chuan mai lawin shile tum thu te chu a soya chairman Zhao chuan lo dang thwain kalsan adu lo thu le kal a phal lo thu te a soi ve a ma se Dr. Yi chuan thin rim takin mite nom takani thu shil mol molin ala ka changa tal chhuakin a chwa san zui ta mak chairman Zhao chu a tak salama har sat na tok zuin a om do ma kun ngoi ngoin damdoya ban rok roka honpo a hong tha thei meu law damdoi boma hon nu chuan har sa taka ei zuin pon lama om Dr. Yi po chu in sum tum takin thok chu alo la ve sek sek boka anun hluya wanga aril runat na te chuan an lakal san lo ti sha takin a tor dan ala nep mel lo viau mai man mo taka in mai lama chukin sister Hua chuan lo mu vatin a om dan dik lo chu alo zot vat a man mo thu le Zhao Meng shwai angai thu chawa lo changin rang takina chuak zui ngal sister Hua chuan en zui wangwangin angai a that lo mel hle bok chairman Zhao pu a om na litu ka wang chuan che thar sa tak chungin phone na bana ma se engma ti thailo chuan chhuata atlu zui ta nok thunga Zhao Meng te phone la chu call tumin anu chuan a be char chara anni ero hlim taka lo leng dunin motora an da dai thunga an hol kal na mun chu an tlei rol la ya gymnastic Zhao Meng te practice na mun ani a an hun man chin dan te soi dunin an hlim dun hle yan chuan anom na bul loka boxing gym om ve bokin ma se ama en tura akal zia thu te lo soi ve in good in kai rialin an kal kwal duna Zhao Meng ten competition an nei chum phei chuan ring takin hol chunga mi zong zong shat la ya alo au phur chum te ake aleka wanga atluka rang taka aron tlan lu dan le angai twa thin zia te po an ngai twa kir du na an lo puitling ta a an thok rimin an malam hun tur te po an soi du nual
chairman jawi ro damdawi in lama sister huwa chuan mang ang taka hruaiin rang takin ICU lama an nur lut zuia sister huwa chuan chanhim turin doctor ho chu alo ngen ve lum bawk doctor yi po akar chuan sak taka tlanin a fanukianga engkim a soi ve khuna chuan a hrethiam em ang ti ringin anat na lo tor to zongte a thei ngila nun thar an din thei ngei be sein chak takin motor chu a khal zel boka lelama jawmeng po yana ma a chuan dingin a hmalam hunata na enge dwan lo ka nei ti zot ma sa in a hnu dewa zam mel tak hian ama chu atel ve empty a zot zuya yan chu lo nui sukin a hmalam huna atel ve le ve lo emulam ani lo thu le ama chu a hmalam huna aswang tuana ani thu shilin khovel chu in thlak danglam ma se alaka aril ruput mangero a in thlak danglam ngai don lo thu shilin jawmeng po aril ro ne le a in en vongin yan chu jawmeng fop tur chuan wang changin akun nyam zuya ma se an moyen to ma cha chuan a phone aron ri takhawa yan chu phone chang tur chuan akal son zui ta ngala mase an thuron shil chuan a thawng kher mai rang takin jawmeng nin chuan damdo in pan zuin mase apa ruang an lo kil thap chu a mu a nai chil ruakin zoi muangin a hmayan khuna chu akewa apa maidang lap chu mu in a kau zui loma mase chang tur om to si lo doctor chuan heart attack nei thu lo shilin rei tak chung anat na chu atwar to wangin in zai thwai ngai ma se ama yana lo kir ma a adu lo thu chu a soi wanga an la ti lo thu te lo shilin yan chu a ril ru na zwal ma apa chu a thei to pa awin katlom zok mayang ti in kai tho atum nya la ma se thau chuak le tur om to si law jawmeng chuan ril run na taka lo mel ve in yan chuan jawmeng lam chu a hoi vuta anu kha apa doctor ani lom ni engwanga hetyang chungchang hi shil lo nge ani ti in thin rim le ril run na takin a zo zuya jawmeng chuan ama pon a sha lo thu in a lo chang ve thwaya sister huwa po chuan tu manan sha lo thu le lo shema se chuan chatakin an en kol thei tur thu le poyeti thu soin alo in dem ve hle bok doctor bok chuan tu ma shat adu lo wanga ni thu chu alo soya emergency thlen chuan adam doi tur pek ten en lam chuan a soya sister huwa ne na chuan jawmeng chuan anu mu empty zotin voi tam tak a kol tumna a mu thu a shila sister huwa chuan alo kal thu le ma se man mu taka ama jawmeng lam tura akal thu chau soya akal le mai thu shilin damdoi po ama pek ani thu chu alo soya yan chuan arun ngai ven rang viau thil khen dan chu azo zuya doctori local thu le bia ka du awanga damdoi po ama pek ani thu te rei tak anin biak thu te soyin doctori kal nuwa han chau chuan mr jao chwa ta lo le jenga mu thu soyin abak engma asha lo thu chu chap chaw chungin alo soi ve bok chuta yan chuan jawmeng chu thinrim mel tak hian amel ta run runa rangan song bo lai chuan po na lo ngakin jawmeng bok chuan anu chu bia katum china ma se ala thei reng lo yan chuan thil khen dan chu chang zokin apa damdo ina shwai tu an driver le anom pui sister huwa anti te chu azot le a mi pa zok chuan zan in lama chuan doctori chau mutura kalani thu le thin rim mel taka ina chwa san thu sister huwa ina soidan chu shilin yan chu aril ro boy kher mai jawmeng phone chu ron ri in jawmeng ani empty in anron zota police lama changa ni thu anron soya jawmeng chuan ani thu chuan lo chang thwai police lam chuan anu in car accident to thu le tuna damdo in lama a omek thu anron shil le ta a jawmeng chu a chong hle a atlu tur chu sister huwa chuan lo domin enge thleng lo zot mola anu kara a accident thu chu har sa taka soin ril fim put sham tumin anu omna an soi lampan chuan akal zuya yan chuan na zui thwai bok ward pakhata anu chu oxygen nen alu tuam burin damlo khuma chuan alo mu a jawming chu amang ang kher mai doctor local chu anu chanchin chu alo zo thwai boka doctor chuan alulama hliam na taka tora wanga
komma a om thu chu lo soin a har le hun tur po sha thiam har sa takani thu chu alo soya Zhao Ming chu a ril ru a sheum hle a police te po kharun kalin dam lo na pya dewa chuan in biak na nei turin Zhao Ming chu an shwai zuya yan po arun phei ve vat police te chuan thil then dan chu soin ec rong chuan chak taka ka ra khal thu le traffic po angai chan lo wanga accident ani thu soin Zhao Ming chuan ama azun thu le a phone call alak thei lo wang ni a arin thu soin ama thiam lawa nga in a indem hle a police te bok chuan a motora passport le bekan mu thu te soin airport lam apan thu an lo soi thunga yan chuan phok tak hian airport amu lo ti in Zhao Ming mel chuan khoya nge kala tuma zota ma se Zhao Ming po chuan engma a shebik tat law inan ho huna engkim an shal vek tur thu soin Zhao Ming ero in anu kia nga omangai thu soin akal san zui taka la doctor ero chuan in lama chol ha dam jok tur lo shilin alo harani chuan alo biak va tur thu alo shil ve thunga yan chuan lom thu ron soin Zhao Ming chu akai chhuak zui ta dai inan thlen chuan apa office a chuan lutin abung rom dan te chu amel kwala Zhao Ming po ron lut ve thwain yan chuan apa thi na chu rin hlel takani thu soin ec rong ti nge yani arin thu chu asoi ta kola Zhao Ming chuan engtin nge chu tianga angai twa thei zok ti in anu chu doctor ani a damdoi po dik taka pe in a en kol chin thu soin alo chan ve tla thunga yanero in mengrum olin apa dokan le a chevel chu a en kwala paper pakhat zu mu in chu Zhao Ming nu ec rong bank account set vel dan ani a poisa tam tek chakwal vel lo om tangei mai dokan the thlamakin police call zui ta ngala apa thina chungchanga chuan report thelu ta ngal bok atuk lama chuan police pahnih ron kalin Zhao Ming chu thu an ron zot fya tangeya yanero Zhao Ming ma chhun zong taka thu in alo ngoi ngal thunga anu beka an pahnih passport an mu thu te soin khoi hmuna kalngi an tum ti te chu an zota Zhao Ming ero in engma asha lo thu le chulampo a soirik ngai lo thu in alo changa anom ho chung khan boina engimo anu le Mr. Zhao in kara chuan a omem ti te an zota Zhao Ming chuan chutiang lam a om lo thu soin in chan thata kan ni a in mu thiam lo chang te an nei ve thu te po asoya a chanero a she lo thung thil thlen mani lama anu kalna chin zot le in damdo in lama akal thu a lo soya engwanga kalnge ani ti dil chut takin anzol zui le a Shanghai hospital a chuan vice director ani wangin meeting tura akal fo thu soin chairman Zhao damdoi ei tur te po aman alak thin thu chu alo soi ve le maya thil dangi ro shat nei tam viau law yan po zot ve ma se ramdanga a om char chara wangin engma a shat ve lo thu in alo chang maka Zhao Ming chu ram chung chwa san lo tura shilin an chwa san tari an chwa fel nu chuan Zhao Ming chuan sofa ayan chungoi reng chu pan thwain anu chuan chairman Zhao chu engwangin nge a thango tang ti in ring sham turin angen zuya yanero in police ten investigation an nei zo fel huna che arin tur thulo shilin Zhao Ming chu a beidong hle a nimin lama an hun man dan te ngai to ki rin a mit tu luang tang nyai nyai bok thil chu a thleng rang lu tuka pom thiam har sa an ti dunin om dan tur ber po an sha dun me ulawa